home in Texas bung ni na kan lo chiar chan le dona chumi main bung khatna khan Westbrook Parker Hotela Winko lale achian te chu an thlenga ten crooked miswal wal ho chu chumi hmuna chuan an om ni nge an shia ta wangin an chui du wangin an thlenga ne ten crooked an ho to pa Paul Anderson an nge an shiat William Morris chu Winko la chuan gambling an khelpuya chumi hmuna chuan William Morris me chekal pu arsalai le deltoni chu an han inbede uhlaka deltoni chuan arsalai na ka an san sot maya engtin nge an chet zeldon elonge thak chun samang sem chuan Mr. Cole henula arsalai he ka boy pui lokanga nge ni ti hian kan omtir mai zo kang ati a kole chuan pindan number za thum som thum panga na khan lovati hartum ta che ati a William Morris at hit ti chi ai an du shim shima sem chuan arsalai chu apoma pindan number za thum som thum panga na lama chuan a phei pui ta a William Morris chuan champagne ena chumi zo chuan sem te chu a zui ta a midang tho ve tur che chu kol chuan tuma kalve phalani lo in chet lo chaang chuti lo chu hei silai le ka chul don tlat mai ati a kol chuan a pistol te reu te chu a khal ngun to ti shia tak hian borwa ka anvora midang en reng chung hian del to ni chuan ka mai the hian alo man chat maya kol chuan le khaden chu assembly ta neu maya midang paruk lai te chuan an mi to te chu eng ang mi nge an ni chu an tiril ruwa han lo ngot don chuan ti swal an hlau si a kol mela chuan che tak chau em na le lampang an pon deuh chuan a phur tol ti an shisi a kol chuan le khaden semzel chung chuan nula pakhat an neya dikta ka kan chong du don chuan a i tom si a ma se nula pakhatin an pahni in atilom thei si lawa mun sang han ngak pe an om si lawa in chingfel te se riru thiang him takin ilongai thlateng u ati a William Morris chan te chuan du angin an om lo ti hi an mela chuan a lang renga doi zep anin ti dewa ma se han hwai le chu ati chi hian a lang si lo mangang mel putakin an chua tu ma anin en lawa deltoni la chuan a pistol chu ka mai thei hian a vuan reng box si a dokana champagne chu kol chuan an thli a akor chung buang nal tak mai an ha a anek tai sui la chu anal box si achitla an han mu chuan William Morris chan te chuan khoi tumna ain nal ti na le ngai sana hlir an ril ruwa chuan oma kol chuan tiru champagne in ula chuak te ang u in champa ka nga tur om lawang zan in chu kan sheng ri don ngak do ting su atita a chumi te ho chu anin en shaka chumi zo chuan champagne no khat an mazon om chho chu an la a an in ta a miswal mi tha mang te po in a mel chu mak an ti wen ko la che dan chu rap thak na le hlau na in a khat chena hlau te ma sela nula arsalai nula it om mi patana lak nep mai chi lo chu an ui box si pakhat chuan chet atum ti del toni chuan a hmu a akut chu aka saka ma se thina tur chi in akap lawa kol chuan chian te u enga nge ad lu tuk ni huai khuna ni lo hi thiam na mangin mi an che a lul na ri ru ko thlera wak chi mi zong in an nei vek nen in lo kala in shat ba ka man ruwa thi thena sang tam bo ruwa ka om ti in shelavem ni tun lai mi pa ngai tan chon hetiang zu te hi shiam she chalutuk ani hi te pa chuan aban atiseka chuta chuan sai du chu an vo bung moka abung le lamper chuan me pakhat che tum che kha an vom dot maya hetiang ti dan hi Japan ram Tokyo ko le hian lo zir to a ma se athiam na hi amak ti lo chu abung le lam mi pakhat han vom dop tu chu han thi puina khop phei chuan ana thei che lawa ma se han in ti maknan le mel ma te han ti zamnan a man tlak fu ti hi chu ko la chuan a she chiang ema radio nuwa chuan se ma chu ron kal le a mai chu voi ni khat nek ti shathian a center meya ko la chuan iwa khung thei mo ati a se ma chuan khung thei ma se men ron ma dewa a thang kala kam man lawa tha han thongial nuwa ka khung thei chawani ati a ko la chuan ani ang fit tuk le in chinga lai mi hian rilain tha pon nei fu chin ati a se ma chuan champagne dang om to nge ati a ko la chuan heng ho William Morris ho te nin hlewang lo male borwa ka an thi theina om lek man ruwa aleng mai thei ti han entir ka doa kan zu po hekta ati a se ma chuan heng ho hian ko mo bolan tumani mo ati a ko la chuan tum khang lange an thiam na phei chuan phak ve se mi ti boy tak po hi an du zong takani ang chu ma se kholai nula tlang zonga wak wal wak ringot le zurui tur zonga wak chi an lo nia tulai thiam nei she phak ve heklau an en kol nuam fu mai ati a
Morris a hote chuan mak an ti a tin sarkar na thok detective Miss Walman le chui chhuah na a nei tu te an ni ngei don hi an tiril ru a kole chuan ti khan chuak ta ula nak tu zan lama inkom du le in champa chu in rong kom le don ya thil chen khathan zo lok kan du a kan han shen sak chawnia a puisa man hi kol sak nge nge ta chu ati a do kana William Morris a chut na ma puisa chu a pe a pakhat chuan nula chu kan shwai thei don lom ni ati a kole chuan nilo ani kha chu hei kan champa se ma hi adu deu ni na langa riak ve ro se na tu zana bok adu le in chwa pui don ya tin rui po rui to lu tu kha lo vocal san ro ati a Morris a chan te chu an chuak ta a kong kharan kan che chuan kole chuan sem bok ro anon kap zui palenge zoite hian ati a te chuan chhuata chuan an boka deltoni chu kola bula chuan a boka aron kap zui don talo emo an ti laia tho an tum lai che chuan tukver chu silai mu hian aron kap tlang sia maya kola chuan miswal phei chu ni lamin ka fu mai don kha kan chui fu don viawe ati a wen kola chuan sem hena imi man chu achak omem ati a sem chuan achak khopasin tlema wani na kanei sang deu zoka chu wang chau chu ni in ka sia ati a kola chuan kong khar li nei kha hon chia a hong tu voturin ida man nge ati a sem chuan man che e ma se awafu che lo dewa mizwana voi ni chu chiam vak levin mi ron loka arsale ka danu bula ka let topa ma se alu lo haide nge ni mi ron bo zui te lawa ka tho thoi ka wazwana ka han loka engma ti theilevin a let ta der mai ati a champagne chu a order le a wen ko la chuan a pem lo mo ati a sem chuan pem love nak tuk lama chuan a dop thei mayang ati a ko la chuan polanders an an thei omem ati a sem chuan ani nge yang a che dana parap thak tak zong ani tin karate po thiam ti ka mu thei kong kharli nei kha chuan hem lo hei man lo se chuan ka be tan chuan a hau tak lu tukang ati a deltoni chuan as department headquarter lama thil omdan he ka report ngal donem ati a kola chuan report ngal ro pu frejika po office online ni ang ati a deltoni chu apin dan lwa number 304 a chuan a peita a as department headquarters lam chu an bia a as department director frejika chuan arsalai chu headquarters lama ron hon nge ula tin William Morris in ti po chu polanders na ani le ni lo fia ula ani chuan 10 crewed miswal som rol ho hi boba lovely bird long khal tu Washington long chalna lo kap tu nge kha an ni ti na ani maya ti hlum house Russia sarkarin a chordan kan chui chwa ve ka ngai don chu chuan na tam tak aron siam le nge yang ati a frejika vek chuan Mr. Kola pon a kin dawa bia ka du dona ati a tilt meter call kal mang kan department an ron sota Washington rural ni environment machingin ani lo chu he call kal mang han soi thei kan nei si lawa chian zo ki mer shilanga yang ati a deltoni chuan koron shilange ati a deltoni lo phe main sem chuan anu le kha chu kola a chiar tera Jenny le Rory thalak chu a en tera kola chuan sem boxing lo zir hle ni mo ati a sem chuan zirbuke Texas Bial middleweight champion lui mai ka zirtir tu akala a kasi pai kalma cha mai ka chuan middleweight champion ila ni nge yang e thiam na pa ka thashui ila nei eme mintive hiala sin ati a kola chuan 10 crook kan chin fel ma chuan Texas a kan phei thei thwa yang Christmas Texas a kan mang manang boxing a chwa ka nga ke zong ko boy stamp ta ka tel ve don nia ati a champagne chu a ina sem chuan sakori chuang chi ne mati a kola chuan chuang chi ne ma se a hel chunga hian kala chuang che lawa thia maharshan pa lawang ati a sem chuan kan sakor to po chuan atlak an lo om khamo inzirna chuan an chakhopang ati a kola chuan Rory kan achun om lo che himole ati a sem chuan Jenny hi mi pa ni tur zo kania Rory chu me cheril ru puwa ane min a chave ngoi maya Jenny hian kanu Rory tan no te lemlei sakroti na fiam chin ati a kola chuan arselai kha arui tak tak ring su ana tho dan an suin khatia ang mai du da tur ani lo Russian embassy Washington a thattin a hun pa ngai te a akal china ambassador mo Russian ambassador omna a Russian en thatu chen khat om a bichina ni nge yang chu vain khatiang ruilet mai tur ani lo mi buma tumna lekani kha ati a sem chuan a piana nal kher mai a bopa se na samai ati a kola chuan khanu arsalai kha ithiamang to ka thukin kom tumang che khanu changkhan itun nu na tho zel tur ta na changkai tur le ming chat na tur i mutheyang ati a sem chuan thil shom lu to ka ni lawanga a chelo boka ati a kola chuan ma se film kurla tun ma inula chui zui chin a ina hlo manga
rilru tak in nei ne hlau chuan a hlom lawanga ma se ne tak si lawa ne vek anga alan sia aru ka tum chalo tak anei se chuan hunrem chang ma sabera athat nge che ati a sema chuan meichia chu an rilru kan hne le hne lo chu an taksa an phaldana a hriat mai don lom ni ati a kola chuan tunlai in en thlak na man hi atto ema taksa peng khata pek phalawanga a rilru in hne a in hriat chuan zan som tampo ira pui theyang ma se chu mi omzia chu a rilru in hne ti na anilo a taksa le che atum chinanga a in phal hnem po le a hlom ani mai as department na I thok ti a hriat hona phe chuan nula tam tak en thlatu department in an chhorta thil ti theina ber chu mi patu zong an taksa oma chu an hmang thei ti department lu ten an hriat wang ani a as department an na I thok ti an hriat china chuan a rilru in hne tak chuan mut puitum la I thei lawang chu ta tak chuan I ti du chu I zo chhuak theyang chu ti ni lawa thu tak le athil hriat sei du lawa a taksa ti lom le mai che atum chhian ani chuan I hne lo ti hria ang che ati a sema chuan a ming chia thlak ruviau mai chin mange kan hna hi ati a kola chuan sem nula tam tak I mu thei ti chu hriat vek ani a he thil hi tu man an shibok lawang hun hi khovela poimo ma saber ani a nula som tam kalo chuin kalo dop chuak ve to a chuwang chuan del to ni hian min du lo chuang lo tin mi zeten omna po ani chuang lo en thlak na hna hi nakhir tak le mol tak Bible Ziaktu te puin thei lo ni theya an rin phak bak na ani a chuwangin kan hatho dan hi le khabua ziak chi po ni lawa ni tin hian na thar le tho dan tur aron chwa puya khovel political vel hian kai san na le thina hial te po ke ni ho tan hian aron thlen chin na nung kan thoka chuwangin nung takin da kar khat po rilru thilavin tho achur chin tuna nge po hian William Morris son tu te mo chu aberu anga min that tur hian tu te mo chu an ron thok nge yang ati a ma se khoya nge in biak ruk na chu ada ti le eng ang takin a biak te chu timaya chui chwa chi ani ri box si lo asam kar nge hlom a ke kor chuina in kar ti te a phe khok shui kara thi theina omem ti te le a kor kil te an hlomem ti te hi chui vek donila na thok man lek lawa so pa so chin le angai don si ati a deltoni chuan kole chu akova Mr. Call pu frejikana bedu che ati a kole chu an pindan lama chuan a pheya kola as department American CIA deputy director ka chunge ati a frejika chuan hey invar chungin Mount Akema bula Russia le Japan communist savin tlang ti pilna na tilt meter an bun khol kal mangkha miron zota ishat ang angin han soite ati a kola chuan scientific tak mai ani a an formula man dan chu hetiang hi ni ati a formula kal mang le kholom dan te chu an soi zar sara a sei zo chuan pu frejika chuan a dan tlang pui chu a sha the chu Russia khan science lama America scientist shat an nei ti achiang hle mai tin tuna engselai nge engkol ati a kola chuan barita ka kola mana nuam fu ome ati a pu frejika chuan na tu ka thlona in kanron thonang barita silai man turin nei mo ati a kola chuan ni ge ron ken ngai lawang ati a pu frejika chuan kati tope o mangcha ule ati a kola chuan mangcha ati a sema po alo lu chi a wen kola chuan arsalai chu har zelem ati a sema chuan egma boina nei lo lamna pindan lama kalkantum ati a kola chuan lovakal ru kini pokan local halang ati a Westbrook and Parker Hotel lamna pindan chu asenin electric anti eng phut maya mimak tak hippies ang pui an tam maya music beng cheng lo tak ma sang rule khoi mi ina rule tingam na atana pheng lo ang dewa an ham chi ang ri hian music tum tu te chuan an lo tuma lubuk pui le me chherwak lek an lam dul hloma lamna pindan pia chia chuan rui theina dam doi mum zu aya mitam takin an man chi shang zorna a oma chumi zorna chunga chuan high up pills available dam doi sang takami tho tir the a le the ti hi an lo tar kwa maya rui theina chi shang machine zana tin reng an bo sal na chi a thok te le du thu sam khovela mi chen tir the dam doi LSD chi shang nembutal te secondal te phenobarbital spansul te luminal tablets te le benzerin te dexamyl spansul te despotal te anzwar che maya heng an ewang hian music remalam tam tak te chuan van lam a chenin an thlera an chap ngora a chen chu an nui vaka tin a chen chu ruakin an oma nula chen khasaruak ngel ngana lo lam te le mi pa te ne na indel nel nul te an omboka sema chuan arsalai chu dokan pakhat akil puya
an ni chuan champagne an order ra sema chuan su chial deuh nal kher mai hi a ha a amel chu arsalai chuan nal ati kher mai arsalai pon fen ching fashion na fenga ataksanal hi a thengil ngai hau lo ti chu ake anda lan kher dana chuan a hriat ema arsalai chu abulami te chuan nal an ti kher maya a fake si a ti twai chasi akela chu a sei thara tin a in om tak khian amal pui chu awong chawa anu te chu alian lu shat emo chu o ti vel tur ani a me cherim dik tak anei theina sa bon rim tui tak amanga powder chu amang chuang lo sem chuan Westbrook and Parker lam ne hi mun nuam pol takani hi ati a arselai chuan moile nal the ang berin champagne no chu akut veilam hian an la a voi khat an in khola ada le a Hollywood kan omlai te po ka she chuak rum mai ati a sema chuan film ai chang to em ati a arselai chuan The Blonde and the Showboy ti a khan ka chang ati a sema chuan ani mo kala en ve hleinem ati a arselai chuan film lo tling pol takasin lotling kan ti na chu poisa ala lut nem ka ti na ni a chu pa ka engma zir tir na chale fin na han nei phe chun lo ati a sema chuan enga tingi chan zel lo film star ni chu thil ngai san takani lom ni ati a arsalai chuan azuno chu andoma akut chu anal boka an ena chumizo chuan sema chu team deu du tak boxi hian an ena director cha ka nei theilawani Neil Jordan hi ka director nei chu ni a upato sia ati a midang chu anla lam zela a chen chu rui fe hian anin kwa tlangwal samse pui chen khat chuan nula hnung lama an kor zai kwala changa nula taksa lo langte chu an fop ngor hlom boka arsalai chuan Neil Jordan chu mi fel takani a mi poti ming than dan le chanchim bulama mi ti lar dan thiama The Blonde and the Showboy film po achwa maina lar ema mase director dang aina upa a anwaya film chan anwam lo mase kongda nga chuan ka midu zon tak mai ni a mi fel takani mi hanti hlimle mi komvel po thiam khop mai ati a sema chuan upama se mi fel tak film siam hlotling thei takani chuan atok ani mai lom ni ati a arsalai chuan pecha e mase film chan chungin zanlam kan hmang nuam lawani ati a sema chuan tlangwal mel chatak tak anom lom ni ati a arsalai chuan makti mel takhan sema chu a en reng maya Hollywood lama film star ho han se kwal vela han kom adua atopa chuan tunlai Hollywood film star ho kal mang ishawak lo ti ro ati a sema chuan khovel nomna chen na sapol takni in ka han ngai phota tin tak sa chak na man wale thiam hi hlimna rabi taka an ngai ti chu ka shabok ati a arsalai chuan director le film star nula encourage em atile a arsalai a rui deuh hlek to a sema chuan anin biak thiam hle lo chuan thu boiliam pui po an nei chin Marilyn Monroe le a director the point to boilian fe an nei kha ati a arsalai chuan engma je phi ke ka du lawa director te hian an film chang tu nula ti hi zan lam thlang an rong bol sak turin an phota chumi ti lo chuan film star ni thei po ni lawa tin ming than thei po ni lo Neil Jordan a chu upato sia abula zantin mu pe ila tun ai chan ka ming thangin ka sum din hun po a chazo kang ma se putara ni sia ati a sema chuan ti ro ilam ve anga ti a arsalai chuan min ngai dam lokla ka soi swal pal chuan meichia ithil rotle ti ma sak tur nga kin om tir rei don thatin ga sia kemi party tur shatak bul om hinwam ga de china ati a ti chuan nget takin anin kwa rui deuh tak chuan an lam ta a chuti lai chuan negro pakha sang deuh mai lian tak mai le mi pahni film khur mel tak an lo kala pakha chu hippies ho bor om khom na phena chuan a thu thwaya sema chuan William Morris a chante zinga pakhat kha ani ti a shengal maya anim bia ruk na chuan Mr. Ko local thwairo ati a ko la chuan kan local ngale ati a negro pa chu alo phe na ya sema lampui arsalai bula chuan adinga nula imalavanal ve dollar som thum zan khata nge ni midangin an hauto che aranti a abula mi pakhat chuan nula ngai tharo poisa ta ni lom ni ruak tak tak ka ithla te poila ka New York Dark Corner bua an chwa chin ati a sema chuan tiro I chol mayang hemiti I chanten ni ome ati a arsalai chuan ka chanten ni haulo hetia ang America ram hnuaya midum cheng lungal thei khura thok ni om takhi mu po ka du lave ati a athin urti chu a mela alanga tin ruaka athalak New York Dark Corner bula an chwa chin ti seman an shia chu azak rum boka negro pale a champa chu dokan pakhata chuan an chuwa semele arsalai po dokan
ama an chut na bula chutlenga chuan an chuboka champagne dang an order le a sema chuan kola local hak fana negropa chuan nui vak chung hian khovela hian ezon na tam themange nutele mombor thalak te po hi ezon na atling taksia mechewan ni na ni himole atia achagen arsalai chu aron ena arsalai chuan min ngai tamla Mizo Sam New Year ka hian tun mai ni chenga yem atia sema chuan chenga ye mandeu lai khan ko omreng to atia arsalai chuan engitinge film star e chan zok lo atile a semaril ru chu thalak lama kal lavin kongdanga kaltir atuma sema chuan nanwa ma ka rin lo chi nia tlin po ka tling kher lawang tin lo tling ve po ni la ke ni angwal thon thuwa le thil lema kan chan chuan kan a mayang atia zawak lo hian arsalai chu anuya chuti lai chuan ko le chuan zoite hian lamna pindan chunga ko omto thilti chula chuan ti mai ro atia kong kharbul hipi saumut khom nul na sira chuan arukin